Sara le afa te chuan in an lo thleng chia ti to man mo takin aron thlan lut zui afa te chuan an hlau ema ti to chuan enga ma ngai lovin a tu te kha tuk vera tangin a en kara bedroom a lut zokin Sara nena chuan karon kal hi tu ma isil turani lo tin a chua san zana ti to kha Sara te na aron let lea iron hon lo chuan kong khar hi ka ti chiang atia alu tir nu chuan bedroom a adam doi thuru kala chuaka anin chu damdoi thuruk nan ninga chung tal man adu thu soi chuaka Sara hian damdoi akol tu man an ring don lo tia hria Sara chuan ka in rol ve du lo ati deka ti to wan a tham ta shet mai chemte a tinin min thopui lo chuan ka thatang che atia ti to hian Sara chunga engthil nge ati je langle ei chop dor lian tak pakhata Sara lo langin afa te pahni Lucy le Ben a hruaya Ben hi thil thlengra phlak tak a hmu to wangin azia danglam hle na thok pakhat chuan ati thin danin Sara te nu fa tha takin aron bia Sara hi mei thai ni in an mamole na tur a thok chuak ve troka afa te thil o zong po a lei sak thei me ulawani ho konga chuan ti to damdoi zuar thin chu an toka ti to chuan teri le makers te thian dun chetlavel chu halo en thlenga kholaya damdoi manga sumdong thin thawan ni atuka Sara chu a pasal tha ani chungchanga police station a kalin athat tu an chuina lama thu thar awm le omlo azota Sara pasal hi tha niin afa pa Ben che hi mita mutu ani ma se thil thlen ni atang chuan atong chuak to ngai lova police chuan engma hnu chui tur an mu to lo thu soin an department shethiama case chu theihngil turin alo ti taringot mai riluna le beidong emin anu awatloa anu chuan an ina cheng ve turin alo tia achan chu a pasal boral hnuin Sara hian sumlama har satna lian tak atok mek ti a hrethiama ma se Sara chuan lo hnialin a thil ton mek chu ama machon a in huamani hemi hnu hian a pasal thlan an watloa a thlan lungpo la siam lovin an pa thina hi ala rei lo hle ti a hriat Sara chuan a fa te kain thlan chu a en renga amit tuya luang zoi heti la hian ti to khan kar pakhat alo ruwa chak taka tlan chuakin teri le mek te motor chu awasu thruai mai an motor hnunga bek chu la in atlan chenghala teri te thian dun chuan manmo takin anum zui Sara le afa te khan in alo thleng ve chia ti to manmo takin aron tlan lut zui afa te chuan an lo hlau ema ti to chuan enga ma ngai lovin a tu te kha tuk vera tangin a en kara bedroom a lut zokin Sara hena chuan karon kal hi tu ma isil turani lo ti na chua san zana teri le makers te khan rok an to thu kha an boss Leo Miller hena an shila banga an thil tar lai dar thalang chu nek ke ropin a thu hriat chuan ati thin rim le heti la hian ti to kha Sara te na aron let lia iron hon lo chuan kong khar hi ka ti chiang atia alu tir hnu chuan bedroom a adam doi thuru kala chuaka alo hral tona poisa apeve nge ti to chuan anin chu damdoi thuruk nan ninga chung tal man adu thu a soi chuaka Sara hian damdoi akol tu man an ring don lo ti hria Sara chuan ka in rol ve du lo ati deka ti to an a tham ta sep mai chemte a tinin min thopui lo chuan ka thatang che atia Sara lau thong lutuk chuan she tak chungin ole ati taringot mai ti to nor luina in sumdona bolhlo taka in nam hnoi ma se an pa thatu chu tunge ani zom chuange aladu renga police te chu beidong in an pui thei to boxi lo nen a pasal an thana hmuna chuan Ben hena a thil mu te soi turina tia ma se atong chuak thei tlat lo zana ti to an ina lo lang le in ei tur le poisa aron ken saka damdoi a hral na ni in Sara chan ve turani poisa chu alo la du lawa ma se ti to chuan peluin an in ang mai in a khosavela TVN pa chuan ati ti puimol mol ti to chuan ni reilo te chung ina chuan a chen ve ri tur thu a soya Sara chuan hnial thran lovin a pasal tha ani dan kha a hriat le hriat lo alo zot thung
a thalak mu tirin ti to chuan a hriat ngai mi ani lo thuina changa ma se a hming an lam rik chuan a lo hretlat mai hi pasal chuan damdoi a zuar ve thina a thi pha ta ni kha a ti chuak sara chuan a thu hriat chu a oi theilowa an pa khan damdoi a rukin a zor thin a ring lawani ma se ti to chuan ka hre chiang lutuk a ti tlat bok si atu ka sara chu bazarin a chuak le a ati thin lo ang takin thil tam tak a leiti dor ngak tu khan a lo muwa poisa iwanga to omve sumdo na thatak i hre chuak ani lo mo a lo ti vela sara chuan engtin ma chang lovina kalsan hina chuan a fa tenen hlim takin an lam vela infiamin ei turtui hnai tak tak an ei ve thei to zana chuan bedroom a damdoi an da kha a lo om to thlat lo sara chu amangang ema ben khan lo la chuakin infiam nan a lo hmangani tito ron thlen hu chuan sara chu a fa tenen room a an tom thlata tito chuan damdoi then khat akim lo ti a ron hu ngal chat mai sara chuan ngai dam dilin karul le vekang che atimol mola tito chuan thinrim takin a shoka areka khuma a bo thluk nu chuan minmut puila iba I rulani mai ala tizui sara chuan alua alo chu chora tito chu thinrim zual savin a shoka na takin areka banga anor bet ngal rok rok are khlum mai donani ti hriain sara chuan abula chemte chu adap fu thei lawa tito chu avit tasia mai chuata le top nu chuan an thom hria afa te mangang chuan kongkhar an ron chum chia anu chu ron chuakin engthil ma thleng lo mu toro atia bedroom a let le nu chuan tito chu a lo chat thafel der to chuta police panin an kongkhar an ron lakik zuya an thomarin ema wangin thenom ten police an lo kholani in chung anen thuak nu chuan zu in na bur ruak an muwa sara chuan abial parui deuh wanga anin hau thu alo soi wata police te chuan ami kop laka film khur tura chain an chuasan tito chungchang kha engma police a hrilngam lova arwang chu manmo taka a thuru kangai tia hria khovar nu chuan anu bula afate avada heti lai hian mob boss Leo Khan tito omna hria chu alo tum ve mek bok tito thiante chu alo dop vela aumna han hriat lo thua an chan nu chuan pakhat jok chu akea avop popa a thian pa avohlum ngal bok sara kha dora kalin strai puile ara alo leya ina a ho nu chuan an bedroom kha thel ret puanina khu veka tito kor a phel sak nu chuan silai lo pai reng ti amu chuaka atak sa chu azai bung tanta aluak le bor thina reife abei nu chuan atak sabung sang chu beka akhung khom theita ne sara chu in bualin tito thi sen kai zong chu atifaya hemi nu hian afate valamin doctor bula hruaya ben hian ril ruboina hanei wang khan check up renga ngai ani mob boss Leo kha anomna building a chuan alo omve renga a thin riming glass a nek ke wang khan a kut hliam chu alo dressing tirani doctor chuan ben hian thilra phlak tak a mu wangin a ril ru ngai tuana le thluak a khoya tin hlau thon na tur om lo ti le a hlauna te are huna atong vele mayang atia annu fa damdoi in chuasan antum lai chuan Leo te elevator atangin an lo chuak chia Lucy in tito ming alam ri chen chu alo hrefu tlat mai sara te chu miswal ho chuan zui ru in an chena an hriat pha chumi zan chuan no pang muthu in sara in tito taksa te kha an thenom bol hlo bom hun san sana ada kuala atu ka bol hlo pai motor chu uluk taka en lain miswal ho khan an lo chang reng to ni sara te nu fa chu hual betin ben atlan chewata bol hlo pai motor ma ta kavadinga na thok tu te chu ron chukin sara te nu fa in boina han tok ti an hrethiam ngal anin chan boilai chuan sara te chu an lo tlan chewata miswal ho chuan na thok te chu an soi sajui ben chuan trapur chungin Leo chu apa tha tu nge ani ti alo soya chumi zan chuan anu teina sara te nu fa chu an riaka miswal ho khan an tinare reng lawang cheu tin atong thlamwana ben atong chhuale theita ka wangin sara po alom hle in noya achukla
mob boss an pa thatu ni bok Leo chu alo ding reng to thinrim zetin tito omna soi turin atia sara chuan darkar khathun min pela tito chu karon hruai yang ati taringot mai ina valet lein anin chung bungruate chu halo darne nuaya rilruha taka khuma amuzoi nok nu chuan bek pakhat khoidang lamlo chu awa muwa sara chu in chain Leo omna hmuna chuan akalta ni alu chetin mekarsan in hnuailama a hruai thla Leo khan office alo nga korengto tito omna soiro ativin hlura sara chuan bek chu hong turin a shil tito lu chu la chuakin a hmuwa Leo alo nui chia midang chuan rilru buaina anei ani hi hanlo tibok sara chuan apasal ming soi chuakin isenga yem atizuya Leo chu tumngal makin phuba latura local ti a hrethiam ngal ami te hnena chuan that ngal turin atia chuta sara chuan tito lu atangin silai aron phor chuaka terile makers aka phlum ngal mia mai Leo dara aka plia apasal atha sakchan chu azot tane alua silaya tinin kapasal khan damdoya zuarem ni atilea Leo chuan engkim ashilta in pa kha damdoi zuar thin nilovin mi pa ngai ve mai pa karun kalania kapui saba min ruldu lotu tha ka tumlain min lodanga athi phatani ti pain silai banatuma sara chuan alua tak alokap siamai sara swadon chuan ami te jinga mi pakhat loladam chu tubawin achulum lea ache danjong jong record tu CCTV tape ala chuak ngala miswal torot tak tak te chu thatin apasal phuba ala bokani sara chuan nun pangai taka mangle toa dora na thokhan loti boy lein engna nge I tho min shil thayem I hnuaya tho ka dunia loti vela sara chuan nui chungin dor chu achhuasan ve thei ta ni